Pui khaw lal inah chuan Lianphunga an lal leh upa, pasaltha leh val upa hote an thu khawm a, thu pawimawh bik an ngaihtuah a. Naupa! Naupa! Enge ni ta le pa? Ko tura ka tih te kha i ko vek tawh em? An kim tawh em? Kan la kim lo deuh hei. Tunge la kim lo a? Pasaltha zing a mi Khuangchera hi A la rawn lang thei tlat lo mai. A mai mai a, a ni tel lo ten em ka ti thei lo va, rang takin ka bo leh tawh. Khuang che rawh chu maw? Aw, tu dang nge ni lem ang le? Amah chi maw? Aw, khuang che rawh chu maw? Aw, va ko ta la maw? Aw, rang takin rawn hruai rawh aw. Aw, awle awle. A ni teh tak e, khuang i khuang cher tak kha le. A ni tel lo te chuan khuang lo a chai ang chauh lo nge ka ni ang le. Ko vat teh se. E hei, a rawn thleng thei mai lo kan khuang cher a pawh. Awle, hei, kan kim ta bawk a, kan hriat angin Sairam chhuah tura kan inkaukhawm a ni a. Chapawh ram chhuah hun lai ni a, hei Lalpa, kan thu reh ho tur hi kan pasal tha te intuam a thu a ni dawn a. Sa tla e, sa tla. E khai, chu sa tla an ti tlat mai, khawnge i va chuh vat leh ang u, kal ang u. Kan pasal tha te hi zawng. An khap awm thin ngawt mai. Sa raih ral lakah khua min chhan hlim thin e. Mi dang tan thathaw in paih an reng zawng a nih hi. Haw teh u khai, boruak dangin in chim ta si a, keini pawh kan pasal tha te Zawlbuk lamah i va ngaihven leh ang u mia. Ni e, ka ngaihven leh ang u khai. Kan pasal tha te che meuh hi chu thla hi muang mai. E, sa chu i va man ang u, saw lamah sawn a kal in ka hria, va um ang u. Chhawng che ring e. Ring e, i tlan ang u. Kal ang u. Ai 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 a dik lo kan tam i lehlamah a ni ang kal leh ang u kal leh ang u. Pasal tha lo e. I zui zel ang u kan ke hniak. Aa ka hniak a ni zawk. I va Aa hei a la nem tal kawng chu bah loh tur a la nem tha bawk a a kalna a la tui lo hle. Saw tak pawh saw ek a awm e i va bia ang u. Aa mak e mak thin mawle. Khuang che rei mipa nih chuan an biak. Kei chu pasal tha chu ni la ka biak lo. An biak ngam e. Thur lutuk i kal ang kal ang u. Parmupui khaw tlangval te chuan sa chu an um a, lal in atanga chhuak an nih avangin hmanrua engmah hmang loin satla chu an chhuh thei a. Hetiang reng hian ral leh sa lakah khawtlang mipuite an chhan him thin a ni. Zawlbukah chuan naupangte chuan tlangvalte thing tuah tur an fawng thin a, naupang zingah chuan thing nawi fawng lo, lo awl ru an awm thin a. Tlangvalte chuan naupang thing nawi fawng awl ru te chu an sawi a. Kan sakah chu khawtlang te hei an thlamuan ve ngai ve an duang ta. Yeah, khawtlang tan thlamuan thlak dawn hle. Heh! Nangni pahnih a van leh zik a lo va deuh. Engah nge thing nawi in lo fawm lo a, in tha lai zawng zawng te zahawm deuhin hna an thawk a, nangni lo awm awl ru mai mai a, kan vel nek mai tur chu nia. Sawi ang u. I sawi ang u. A mak Sawi ang u. Ka lo ka lo. Naupang thuawih lo te chu tlangval te chuan an sawi a, hei hi Ayu pazah dan lantirna niin Zonun Zemawi lantirna a ni a, tumah hnial pawl an awm ngai lo a, an puitlin hnu thleng pawha an nun dan hriltu a ni. An khaw nula hmeltha leh teima inah chuan tlangval te chu an leng a, Thanchhumi chuan vawkcha chhum pahin la a lo her a. A ni leu chang. Hun hei leh chuan kan in lawm ve tawh a, uma chang maw u chang te chu an ti ve tawh. Tiang reng chu dawng thei tawh lo ang, ka haw dawn, ka thi kai dawn. Satla e, Satla. Aw a kan khaw tan hi chuan an ni thian ho hi chu an van tangkai duh tak em he kei pawh pawnah chinchang ka hmang a tlang veng e. Varṭianah thoin nula te chuan tuikhurah tui an chawi nghal ṭhin a, Darchawni leh Thanchhumi an lo lang a. Ka ṭhian vawiin chu chu lamah chawhmeh kan vai dawn em ni ang? Ni e, awm mai mai pahin thingphur te ka lo rilruk a, ka pa ka lo rawn ang a, chu fan pawh chu rem lohna em em ka hre chuang lo. U changa sawm ve ila. Ka pa in sahnu thar lam a awm a ti tak asin. Ni e, haw pahin ka lo zai ang. U Chang! U Chang! U Chang u tawh ka tih kha! Hun lo inher chuan an nun dan tam tak chu thlakin sakhuana lama an ngaihdan te thlakin Pialral kalkawng chu Kristianna in a rawn luah lan a. Mizoram pawh Kristian zaah sawmriat leh tih kan lo ni ta. Hun chuan changkanna kawng hrang hrangin a rawn thlen a, kum 2025 a rawn inher chhuak ta a. Ui, kan rilrin tluang i hlah hi thawh na chang hre re re lo mai, nu te hi thawh khalh reng reng ngai lo mai, ka rin tluang! Rawn tho vat rawh, eng tinge i la mut reng a? Ka duh chuan i pa pawh hi ka pin zak zak thei hria em? Rawn tho rawh, ka rin tluah! Rawn tho ang che. Oi, beauty sleep pawh i nei ve man thlawt lo a. Enge ming hle hle lai pawh ngaih thei lo, mi fate pawh an mu rei ve thawk lo. So what? Mi fate i nia mi a? Mi fate i ni lo aw. Mi fate i lo en tawn a mi a? Nang chu keimah mi fa aw. A zah te pawh hi zak lo mi rawn thawh tlai. Nula zing tho na chang hre lo tih te hi zah na chang hriat tur. Nu ka rit chau e. Thenawm dawrah jajangmyun ka va leh dawn. I zak lo a mi? I rawn thaw har har nen. Jajangmyau te i ti mawni? Tunlai thangthar ho lah hi Ja chang miau te i tia thil miau ka hria chu zawh te miau ri chiah ka hria aw. Pa nei chen zi lo te. Eng zi zi nge maw ni sawi nia. Rawn la phun ngam elo a i zak lo ni na rin pawh a thawh tlai tawh na la in tur te chu rawn la sawi ngam lo a e e e posi te chu min lak khum ngam elo a. Kan Jonathan-a lah hi khawnge em a ni? Ni za te kha rawn haw lo leh tawp a ni. Jonathan! Hello hello. Tukin tuk chuan ei hma hian khawchhung thenfai hnatlang neih tur a ni a. Chhungtin atangin thawh chhuah tur a ni ang. Vengchhak kawnah innghahkhawm tur a ni. Hnatlanga chhuak tur te, kawnsatna a hma tak leh phur taka kan kal angin he khawchhung thenfai hnatlang neih turah hian hma tak leh phur taka kal turin kan inngen a ni. Sual nei lo chuan min der rawh se. Chutia i rawn la paih chhut chhut ngam a, i zak lo ania. Bro, nu. I bro ka ni lo. Ka rui lo a ni aw. Attention! Stand at ease! Mipui lam ka thu zu fai rawh. In ngaihtuah a pu tang lutuk mai kha hnatlang te an rawn sawi kha. Ma hnatlang ang che min hria em? Hnatlang tih vel not my cup of tea. Hnatlang tih vel not my cup of tea i tia lo aw. I zak lo ami? YMA ah te hian thalai in ni tawh, nula tlangval in ni, thawhchhuahna chang hriat tur aw. Mami! Mami! Nang pawha va kal ang che. Oi, ka tai nal tuk. Nana sawi hun lo in va han tlawm ngai lo thin unau tak e. In zahpui awm tur va kal vat mai teh u, ka vuak hma chu hian ka tla lo. Pa ber lah hi chanchin pawh hi i bui ang ngut ngut a, che chut che hianin i fate hi hak leh thin rawh. Mak thin em mai a, Lui. A mak thin lo, a mak thin lo. Hauh loh theih loh hian i siam a, i lo ngawi kur a, pa ber chanchin pawh i bui ngut ngut a, eng eng emaw news hi hlawhpui lem mang awm si lo hianin che chut che hian bawk a rah chai hun. Hei lamah lo phei rawh. Hnatlana ah chuan Jonah te unau leh midang chu an lo lang a. Lalrintluangi leh a thiante chu thlalaiin an lo buai em em a. Tam tak chu thahnem ngai em em in an hmu tlang bawk a. An hnatlan zawh hnu chuan an hruaitu chuan fuihna thu a sawi bawk a. Khai le khai le, rawn kal khawm tawh ru le. Le, sawlai deuhah sawn lo va ding khawm ula, helai ka bulah chuan rawn din phal a ni lo. Aw, Jonathan-a te, aw, hei vawiinah hnatlang an tha hle mai a, a lawmawm hle mai. Nang hi hnatlang vek thin an ni a, mi kan hnatlan hi kan Mizo nun nen a inrem em em a, Kristianna nen pawh hian a inrem a ni tih hriat tur a ni a, aw ti ru le. Refreshment awm em? Kha chu chung lam thu, chung lam thu. Ka kal thawn leh ta. Chuan kan tih tur te kan ti zo ta bawk a, i ṭin ang u le. Parda kha rawn khar nghal ru aw. Chhungkaw dang an lo lang a, Zothangzela chuan a room ah lungkham em em nei lo hian games hi a lo khel a. Aw gas a zo leh ta, eng inrin ni bawk a Bawiha awm tak e. Bawiha! Bawiha, gas thlak a ngai, rawn thlak lawk teh. Ah, gas la khe lawks. Lo kal lawk teh, thlak lawk a ngai. La hman lo, la hman lo. Tha, rawn chhuak lo che, hei i nuin gas thlak tur a ti che hi. Ka rawn tho. I chaw ei na tur a nih hi. Thaw leh na ni ropuia ka rawn tho e. Hetah rawn thu teh. I awm dan hi a dik lo re re, hei puitling ni tawh a. Lehkha zir te hi chhuan lova hnatlang hi a i zir leh mang tak tak bawk si lo a. Mi thil umen awm se, mi thil umen aiin games khelh tlaivar i thlang leh zawk bawk si a. I awm dan hi inngaihtuah chiang viau rawh. Ni e Bawiha, i pa thusawi chu ngaithla rawh. Mizo kan ni a, hmanlai atanga chhiatni that nge inbui tawn thin kan ni hi. In chhe ve reng mai a. Thian deuh video call daih dawn. Hei Zothang zel mawi sawi a. Thuai phone Hei senior chu rawn la rawh hawi. Enge rawn la rawh. Rawn la rawh. Tha rawh. Rawn la rawh. Mizo kan nia i chhuak tur kan nia sin, kan hnung nun ziak hi chawi hmu zel tur kan nia sin. Ie, hnam changkang a piang in mahni hnam nun ziak ngaisang thin, hria em? Khatiang te na pawh sawi ang thu. Eh, kan ni sai. Thi sawi kha ka catch chiah ka ni maw? Mai mai. Uai te hi an va han tha tak, an tlawm ngai zia hria em kei pawh thang chhuak ah kha ka aw ka lo hak sak dawn mai dawn ang e. PUBG ah te ka ha dawn tiang hi kei chu ka ka ngaisang tawh. Bawia, a kal teh thil kan hrilh teng che. Mizo te hi hmanlai atang tawhin thuam bel thang chhuak awr te a inbel a. Thenin tawlh buan te huaisen te chu an ha thin a, chungah zawng zawng chuan kan thuamhnaw inbel mai piah lamah hian kan zia hian kan Mizo nihna hi a rawn ken tel thin asin. Chutah chuan pawimawh em em chu i hriat reng tur chu kha tunah te pawh PUBG te i sawi a, Mizo thuam bel tir te i tum a, ah Mizo thuam Mizo nihna tih changkahna pawh a nia, hei zaninah te pawh zozan te kan hmang a, a tha viau a, amaherawhchu. Pawimawh ta em em zawk chu kan nunna kan lan chhuah pui hi nia, thawmhnaw inbel mai piah lamah aio pazah te, rinawmna te, tlawmngaihna te, huaisena te, heng zawng zawng hi kan nun chhuah pui ni tina kan nun chhuah pui hian kan Mizona chu lang chiang zawk thin ni tah hian chu chu i hre reng dawn nia, hei vawiin pawh inrinni nia, inrinni ni angin vawiin hi taibak nia puang ila, nang pawh i nuihna gas thlak lo la tih che kha an thlak la. Taima takin vawiini chu hmun an hmang teh aw. Eeh ka pa hi chu thui deuh deuh hian min hau a, min hau tha thei ang reng phian a. Kawnghaw, mithi kha an awmin ka hria kawnghaw, Romalsawma te ka sawm a, ka hawk phei ve teh ang. Eh ka nu! Hei nge nge a vak vak te ka chhut hi. Kei Mizo patling hian Yesu ka va thlak ang aw. Ka rawh va thlak ang bawlh a. Tlawmngaihna, hawihhawmna, ai upa zah te hi kan hnam nun zemawi chhawm nung reng tura thil pawimawh tak an ni a, Kristianna nen pawh a inzawm tlat Isua min zirtir dan pawh a ni. Chuvang chuan kan hnam nun zemawi tak tung ding thar tur hian nang leh kei hi a hmahruaitu i ni ang hmiang. Kan lawm e.